E, kan Branch Assistant Leader kan hmu hlauh mai thil kan lo zawt lawk che. Umm, awle awle. I kumin chhunga Programme Sub Committee in chet vel dan min hrilh thei ngem? Programme chet velna hi a tam lo a, thla dah vawi khat hi kan thu khawm ve a, chu pawh Branch Committee, thla tawp Committee dawnah hian kan thu khawm ve a, thla thar Committee, thla thar Programme tur te kan han ruahman ve a, chu chu Branch Committee in thli fim ve leh a, chu chu kan hna tlangpui chu ni mai a. Thil dangah chuan Special Programme a awm hian chungte chu Branch Committee in khawih tura min tih chuan chungte chu kan rel ve leh thin a, chung chu a ni deuh mai e. Nula Sangzel, i tawngtai zo chiah tho na a, kan lo kawm lawk che. I kumin chhunga Evangelism Sub Committee tena in hmalakna ang kha kan han hre duh deuh a. E aw ale. Aw kumin chhung hian Evangelism hmalakna in thla thar Pathianni hmasa berah member pum huapin chawhni tawngtai kan nei thin a. Tin chu bakah e Central KTP in min beisei angin Kumin chhung hian vawi thum Street Ministry kan nei bawk a, Good Friday leh Easter Sunday pualin Street Ministry, Street Preaching vawi khat kan nei thei bawk a. Tin, August ni 11 khan Upa Singur Thantluanga ruaiin Kohhran pum huapin Evangelical Night kan nei bawk a ni. Pu Asawm kan lo ti buai lawk che. Kumin chhunga Reception Sub Committee te inche dan tlangpui min hrilh thei ngem? Reception Sub Committee hi Branch Committee in min beisei angin hei thla tin a sar te tih thawhlawm khawn tur te hi kohhran inkhawm a mi tur hi kan ruat thin a, chu chu Branch Committee in a lo final leh a, tichuan hma kan la thin a, kuminah tak hian khawmpui. Hi kan dawng mumal lova kan kohhran hian naupang Sunday school khawmpui kan dawng a tah chuan thawhlawm khawn tur leh a sa tur kan ruat a chumi bak chu han hma lakna em em kum inah tak chuan kan nei lo kum dangah hi chuan inkhawmpui lianah te chuan hma kan la tel thin. Mara Sangte in buai viau em? Buai viau lo e. E e media lam atangin kumin chhunga light and sound ho in a in hma lakna te. Kan hre duh a, thil thar in nei em khang vel te kha. Umm, kumin, kumin chhungah hianin kan tih ber hi chu Kohhranah te, KTP ah te leh tin hei naupang Sunday School te thleng hianin eng emaw programme pui tham te, activities hrang hrang te ah hianin Light and Sound chuanin kan bungrua te hi kan han chhawp chhuak thin a, an duh ang te a tha taka an hman theihna turin keini chuan Light and Sound te hian thahnem ngai takin kan lo in fit chhuak a, kan lo inchhawp chhuak. Bawk a ni. Chuan thil tharah hianin kuminah hian tingtang pakhat kan nei a, chuan mic stand hi pakhat kan nei bawk a ni. Chung ho chu kan thil thar neih te chu ni e. E aw kan lawm lutuk e aw. Le khini pawh le. Pu conductor hla zir in bang chiah mi? Aw kan bang chiah. A nih chuan kan lo kawm lawk hman che ngem? Hman mai niang chu. I kuminah hianin hla vawi engzat nge in zir tawh a, in rem tawh min hrilh them? Kuminah hian hla hi vawi 30 chuang kan rem tawh a, tin vawi za chuang kan zir tawh bawk. A nih chu, kan hla rem tawh a, i duh ber min hrilh thei ngem? Hla rem tawh ah hian ka duh hlawm vek a, amaherawh chu ahh Lalpa chak lo mai la tih kan rem kha ka la duh ber. Umm, chuanin i conductor hi engzat nge in nih min hrilh thei ngem? Conductor hi kan vaiin pathum kan ni. Decoration chu in va buai awm ve a. Buai lo ve lo ka ru. Kan lo kawm lawk dawn che u. Awle. Kumin chhunga in chet dan tlangpui min hrilh theih chuan kan lawm ngawt ang. Aw kohhran hun pawimawh awm hian biakin chhung banner hi decoration in kan khawih a photo booth a ngaihin photo booth kan khawih bawk a chuan biakin chhung pangpar khawi hi decoration in kan inkhawi chhuak thin a thla tin chuanin Christmas decoration ah biakin chhung leh a chheh vel hi decoration kutah a awm bawk. Awle kan lawm lutuk e. Kan lawm e. E nula a chuan thil kan lo zawt lawk che. E u enge ni ta. Kumin chhunga refreshment sub committee in chet velna min hrilh thei ngem. E u ahh Thingsulthliah branch Christian thalai pawh hian hei kan hriat angin group pathum a awm a chungte chuan group night kan nei a vawi thum chungah chuanin thingpui leh a hmeh Kan siam sak a tlangpuiin cheng sang thum bawr vel hi kan hmang thin a chuanin thla tawp fellowship hi tum thum kan nei bawk a tin hla zir hi vawi eng emaw zat kan nia chungah chuanin thingpui lum sak te a nia tin kan inhlawhna chhun hmeh. Thingpui leh a hmeh te, sawhchiar te, ih emaw chaw han siam te khang zawng zawng kha kan kut a ni bawk a, tin kum tawpah khanin ih ruai kan buatsaih sak a chhun hmeh nen chung chu a ni deuh tlangpui mai. E kha media ho chu in va lak mawi hmel ve. E hei mawi khawp mai. Kan lo ti buai lawk thei cheu ngem? Aw e thei teh reng e. Kum 2025 chhunga media and documentation chet velna hrang hrang tarlan duh i neih te min hrilh thei ngem? Aw, hrilh thei e. Kumin hianin Media and Documentation Sub-Committee te hianin i Pathiani zing status tur te, Thawhṭani zan inkhawm programme te leh i branch programme pawimawh hrang hrang te hi status tur i Sub-Committee member te hian kan insiam chhuak ṭhin a. Tin, chung programme pawimawh hrang hrang te chu theih chin chinah video te kan han cover ve a, heng te hi branch IG lamah te YouTube channel kan neih ah te kan han upload ve ṭhin a. Tin, yearbook hi kum thum vel hi chu kan lo buaipui ve tawh a, kumin ah pawh hian ih yearbook buaipui leh turin hma kan la chho tan leh mek a ni. Chuanin thil pakhat sawi chak deuh ka nei bawk a, ih kumin khan Sinfo leh Central KGP te khan ih Christian film ram pum huapin insiamsiak an buatsaih a, khatah khanin kan kohhran hi kan tel ve a, I Kohhran Committee lampang khanin Kristian Thalai Pawl te kutah khan an dah a, an ni lamin media ho buaipui tur khan an han ti ve leh a. Tichuan, theihtawp chhuahin kan han buaipui tlang a, Pathian khawngaihna zarah lawmman pakhatna kan la ve a ni tih kha kumin chhunga kan hmalakna zinga han tel ve hram kha ka duh a, kan lo sawi tel ve hram a nih chu. Hun hlu tak min pek an lawm hle mai. Aw, enge pawh kan lawm e. Editor i lak lo viau em? Lak lo lo e, enge ni ta? Kan lo ti buai lawk che. Kumin Oikos chanchinbu in hma lak dan tlangpui hi min hrilh thei ngem? Kuminah hianin Oikos chanchinbu hi kar khatah nilai thawh tan zanah hian kan chhu thin a, chu chu ni mai. Chuanin Oikos chanchinbu chhuah kum kupeng zang nge in tih chhuah? Chuan engtik ni ang e in tih chhuah tih leh a man zat kha min hrilh theih chuan kan lawm ngawt ang. Oikos chanchinbu hi 21 ah a chhuak a, chuanin kum thar hi Silver Jubilee kum a nia, chuanin ih Sunday zing Pathianni zing apianga in naupang te hianin an sem thin a, chuanin copy hi a sawi fuk theih loh a, 290 atanga 300 a nia, chuanin copy khat hi. Phek li zel. Aw chuan a man zat kha. A man zat hi cheng sawm. Awle kan lawm lutuk e. Awle khit pawh le. Pu Leader, buai viau em? Buai lo e. A nih chuan kan lo kawm lawk thei che ngem? He teh reng mai. Kum 2025 chhunga branch chet velna hrang hranga sawi duh i neih ang te min hrilh lawk thei ngem? Awle hei, kumin chhungin branch KGP ten Pathian hruaina leh awmpuina kan dawng nasa a, hei kumin member kan thahnem khawp mai a, He member hi 482 vel bawr kan han ni a, member te group thumah kan kohhran atanga Pastor a chhuak te, Pastor F Lalrammawia te, Pastor H Lalbeise leh Pastor C Lalruatfela te hming chawiin group ah kan han inthen a. Tichuan kuminah hian project hrang hrang sawm kan han nei a, chung kan project te chu Pathian hruaina leh awmpuina in leh member te inpekna ah tluang takin kan han ti hlawhtling thei a, a lawmawm khawp mai a. Tin kuminah hian sub committee pariat kan han nei a, chung kan sub committee te pawh in theihtawpin hma an han la a, an hma zawna tih tur awm te fel leh tha takin an han ti thei a, a lawmawm khawp mai. Tichuan, report tur hrang hrang awm thei karah ka rilruah thil pahnih han sawi chak deuh kan nei a. Hmasa ah chuan hei kuminah Kohhran zai pawl te kan zai nasa khawp mai a, ka hriat sual loh chuan tum 31 zet kan han zai tawhin kan hria a. Chungah chuan member te kan inpe a, tin kan conductor te an hah bawk a. Chutiang ang chuan member te inpekna zarah tha takin Kohhran zaipawl te kan kal a, tin hma te pawh kan sawnin kan hria a, lawmawm khawp mai a. Tin a dawt lehah chuan hei Sinfo leh Central KTP buatsaihin Kristian film insiamsiak ram pum huap angin tun hnaiah kan han nei a, chutah chuan kan Kohhran pawh kan han tel a, chutah chuan Kohhran ten KTP kutah an han dah a, Media and Documentation Sub-Committee ten chak takin hma an hla a, ram pum huap angin pakhatna kan han ni thei hi lawmawm hlein kan hria a. Tah hian kan sawi duh chu Thingsulthliah Branch Kristian Thalai Pawl te. Theihtawp kan chhuahna kawngah chuan a ram pum huap ang pawhin kan theu neu lo a ni, kan zahpui awm lo a ni tih kha member te pawn han hria ila a tha hle in kan hria a ni. Tichuan kan chet velna te, kan thil tihna kawng hrang hrangah hma kan lakna ah te hma kan sawnin kan chim chin pawh a sang ve zel a, hemi kawngah hian member te pawh tan la zel ila a tha nge.